larle ming than hi mi hring te du thu sam pakhat ani ome mi zongjong in min ria se ti suang to na kan nei thina ma se lar hi alo nuam chi alo ani mel hle heng milar te hian lar na le ming than hi nuam anti ve me lo ane kan tarlan tur te hi chuan lar hi lo ning po ni se an ho sak pha tala azia dewa angai sak theya sumom lo zonga lar phei chu a hlok lo hrim hrim lar hi lo khel viau tur te po ani lem lo melane Johnny Depp lem chan thiam zinga chuan anda sanber pakhat Johnny Depp hian kumsang ka zakwa somriat chowa khan lem chan khovel hi alu chiltrana Hollywood a chuan ania ya a role ne so hi anom lo ti hiala soi thrinane lem chan hi nuamatia ma se larle ming thane ro chu nuam atitel lo thung ni tinama ngai sang tu ten a chan chin han ngai vena a cher fu lo na lai chu news headline ani ngal ji aboka Johnny Depp chuan celeb life hi ral tlan nun ani ye tin soi thina nun chep tak mai ani awangin ngaya nei thei ani lo ati bokane Depp hian tingtrang per atui hle boka a thiam le thiam lo ro chu a hre chiang ngam lo thung a chan chu mipui ma a han per ta se lem chan lama hria ta lo hlo to wangin ngai ven a hlo do na arimo yan ngai na ta wanga mi hip khom ani do nem ti chu a hre thei lawani Marlon Brando The Godfather a Don Corleone lema chana wanga ming dai to ngai lo tur Marlon Brando hian lar mai baka lem chan thrim thrim hi a huwa ani deuh ber mai kumsom nga chung chu lem chan khovela hian a in hnim phuma a chan na reng reng chu khovela movie Traber Ber Paul ani phahial bokane a documentary an siam Listen to Me Marlon a chuan heti hian a soya hun hi kokir le thei chu ni se kanun hi danglam takin ka manganga lemchan khovela hian ka in hnim phum lowang atia lemchan thiam ni chungin lemchan hi a huatin a hodeu top mayane lemchan thiam te chu do theyang hiala a chua boka lemchan ban san ngam na hi mi puitling ni na zia ni ye atia athu soilar tak pakhat Hollywood a ka om chan chu sumtam tak nar tura huai sen na ka nei lo wangani atia tang hian larna le ming thana ti vel hi chu angai thu takte chiam lo ti alang chiang le bokane Justin Bieber YouTube mang tangkai bera soitrin Bieber hi kumsang ni pakon nulama milar berte zinga chiartel tham ania YouTube patanga char chuanin album masaber my world page chu kar khat chungin kopinoi khatle singli don lai anthal mana ama ngai sang tu te po believer tia mingran in phua ngat thin ani bokane heti chung hian Justin Bieber hian no pangte ni chunga larna le ming than na a hlo chuak chu khovela thil hau tak le har saber Paul ani thuasaya no pangron lar hluai ma se eng malova chuak zuita tam takanom thina hei hi larna ina aken tel niin larna hi thil thabera ni lozia ti chiang tu ni tina soyane larna ina ngong dana Kylie Jenner chungchang a soi chuak boka no pangte ni chungin ani po hi lara camera in a hual vel tatawangin angai dan tele athil thlir dan hrim hrim te athil ti du zong te po he larna hian bituk chin anei tira thil thata kani lem lowani tina soyane Corey Feldman kumsang ka zakwa somriat chowa movie tra Gremlins The Goonies le Stand By Me te mangin Corey hi lemchan lama no pangte ni chungina luta alarjui taboka athian thaber Corey Haim nen phei chuan The True Corys tia hriat thin ani po hian larna hi athalo lamba kin amulo top mai no panlai ti hi a omzia ka hrelawani atitol mayane ano panlai hian hurswal na rongkaya khoi ani thule athian pa Corey Haim phei chuan atuar na hle ni na soya ruihlova atlan zuya kumsang ni som khan athito nge nge ni Feldman hian ano panlai chuan sallang mai ani thule alarna hian nun thre om tak a man tir jok thu asoyane Demi Lovato Demetria Devon Lovato hi no panlai atanga larve bokkane Disney solama in lana
chu ta tang chuan zai lama akal ta zel boka zai thiam le lem chan thiam thalai te zinga tlana em hani lain alarna le a hming than na hian rui hlo lama a hruai luta a ele in tur lama diklona a thlen tel ta bok ni na soyani lar hi azolo hani ber mayang chu kumsom ni pakhat ka damtlin hi kari ngai lo a chan chu rui hlo tel lovin darkar chan ve po om har kati tina soya mani in ti hlum te po alo tum to thin bokane abuaina zong kalsan tur hian pui tu awa larna in anuna chelama thlen chu thina manga rul let atum lain tuna chuan a hne thei ta ramane Lady Gaga Angelina Germanota hian kumsom pakwani in rimoi lamchu eizong turina lu chiltrana zai thiam ti tu po atong ngal nual bokane kumsang ni parukhan Def Jam Records chuan contract an zia puya ma se thlathum lek nuwa an pai chuak le ngalane hemi nu hian Interscope peng pakhat Streamline Records chuan contract an zia puita a kumni nu kumsang ni pakwa khan aron lar chuak ta ne Khovela zai thiam zinga chuan ngai ven hlober pol ani baka choimoina hrang po don lo mang hanei to lo boka heti chung hian larna hi angai theivak chuang lo Lady Gaga chuan larna hian nun kho harna bak athlen lo nina soya lartluka min khung sang tudang hi soitur ka hrelawani atia zai thiam hlotling ni du ma se lare ro hi chu adulem lo milar lo ni turin a music career te po hi bansan alo tum hial to bokane akho harna le lar hreomati na hi athup shram angai jok bokane Kristen Stewart Twilight Saga changtunu Kristen Stewart po hi lar ma ve vet tak chu ne Christmas a lem channa agent pakhat chuan a hmufuwa Jodie Foster nen kumriat mi lekani in panic room an changdun zuita ani kha kumsom pahni mi ani chuan lemchan lama hian a hminga cherviau to a toilaita inlan hnuwa phei chuan actress zinga chuan hriat hlober Paul ani to bokane Marcel lar hi nuamati lem chuang lo kumsang ni songpanga an komna chuan lar hi khovela thil thalo ber ani hi lome mitam tak ngai ven ni te kan that lo na lai an chana an soizui reng mai ni hi nunram ti chau thei tu bernin ka hria tina lo soi to ne Shailene Woodley helem chanthiam hian kumlimi le kani lain modeling lama sul hnu alo nei to a kumsang khazakwa somkwa pakwa khan kumsom pangami nin Hollywood lam hi alu chilve tran bokane Woodley hian lemchan hi arts ani na laya chuan nuamatia Marcel larna rohit chuan anunram ati hreom ve hleniang lar ti te milar ti trongkam ringot po hi karil ru zong hian kahuani tina soyane lemchana hian ayin lan tur ayatlema ayin lan boka achan chu a lemchan thiam na ni lovin a larna duawanga somna nia hriate chu thatnem tak a hnolane lemchan thiam hlotling ni du lardu boxi lo ni chu boi thak ve deuh turane Britney Spears Baby One More Time mangin khovel ron la a hi album hi copy makta duai som pathum ngot mai a hral a hun line na chuan aniaya zai thiam zinga larle hriat hlodang hi anom bik lowang tinga mania ma se Britney hian lar hi nuamati te chiam lo ti chu a hla lucky atang khan a hriat theyome chuaya chiang jok chuan Scott Mills nena radio a anin kom trumin alo soi chuak to boka alar hnuwa milar ni lo chu adu thu sam ang hialina soya achang chuan lar lowanga hian ka in ngai der thina larna hian kanun hi kongeng kima min hno chep up mayane kanun min phur bedan le min kai throi dan ka en hi chuan alung chiat thak zo kane tin Britney hian asoi hial bokane Marilyn Monroe Marilyn hi ano panlai nun akhongai thla khop mai anu rilrulama chiang vaklowina a en kol theilo wangin faraina alutin achuak deuh reng thina a thian pa in akhwai khem boka faraina alu tolona turin kumsom paruk mi ani in James Doherty nen anin nei zui ta ne kumsang khazakwa somli paruk khan anin thena
Marilyn hian modeling lam lu chirin Hollywood lama a in hnim phum zui ta boka chutatrang chuan tun thlengin a hmel thatna le a larna wangin a chuai thei to lawane lar hreomzia hrechiang tu berpo ani hialome lar hi chomhe tirim tuina masala ang dewania voi khat me chuan a tui viawa ma se ni tinarina ta ni ro chuan neom takane mi hriat kan hlo to chuan kan chiat na le kan tin lo na lai hi alang sar ber ania an phorna sat ber le kan mual phona ber ani bokane kan thatna lai ro chu alang to ngai lawane ti na soyane